Vincent Zo episode som pakwana chuan khatia misual ho nena anin ma chona tang khan intranin chayung e chuan Vincent Zo hena chuan enga tinge ilo le le ti in han zo ta Vincent Zo chot izagi cho apek do thu soin puchwa chu le lamatang chuan alo nui tu mai ti chuan misual pa chu a the thal to pa chumi hnu chuan Vincent Zo chuan minute nga apek thu soin kimale anau ta chuan chet anon lata a antam hne deu boka anin dei deu bok nen Vincent Zo chuan ama mai chuan an he thei ta tat lo nung lamatang chuan an ron vutlu ta top mai ma se van ne siamin building mi ta chu ano lang bele ta chia anin phek swal ta mup mai a mai pa chuan an no tangkai in swal po an lo thiam hlom fu mai chu moi ani ro an rol thal kol chun po chu a che thei piap khop mai a to pa chuan kimale anau ta chu an thal pheng punga an hlom ta Vincent Zo chuan kima chu panin pucho hne na chuan pucho hepa hi tunge ni tia zo tin pucho chuan candidate pa ka koding lamani thu alo sila Vincent Zo chuan ani chuan voin hian a koding lam chu achan don ani hi tia soin pukima chuan in biak puya chuan a som ngal thoya Vincent Zo chuan nang nena choidun tur engwa kan nei love atia tongkam du tuilo tak chuan pukima chuan a chhuwa sal chun zoma chuti lai tak chuan chayung chuan hnung lama tang chuan aron vothal le ta top mai ti chuan building mi te chuan nena an changta tempula chuan puithiam pahnih le Vincent Zo ta chu an no langa puithiam ta chuan an tempula an tong trai laia electric leak ina aman thin thu soin an han bel chian nak chuan engemaw kong khar an mutatlat mai chumi chungchang chu zotin ta chuan rangkachak chu da ani em ti chu an han zota she fashan chuan Vincent Zo chuan o atimuang chara chumi hnu chuan puithiam ta chu zot le tin Vincent Zo chuan kong khara om ti in threng sia enga tinge building a cheng ta hi in sil velo ti in a han zot le ta puithiam ta chuan kan soi chuak ani chuan anei tu ni tumin in hialna a chuakanga thil a kholo zo kang ti in an lo sila chumi hnu chuan Vincent Zo chuan an puithiam ta puina chu adil chunjum ngala miri chowa mul vele ani chuan piano lo tummek Vincent Zo chuan ti puin naktu ka vol chu hongang o ti in a han soya miri chuan atopa chuan kan ti don ta e ti in alo lom kher mai achan pol tura cho chunjum ngala Vincent Zo chuan achan pol chu thata ka pek tur thu lo soin miri chu a tho thuta adu don lo emoti lain lom em chuan Vincent Zo ko pa chuan tereng mai kan hong ngei donia ti in ashil mola ti chuan le rangkachak le pindan thuruk omna hre ho zong chuan rangkachak la chuak tur chuan in thurwalin miri chuan kongkhar hong thei chi atia chuan lom wangin an lam ta suau mai chung rangkachak ta chu an la chuaka ti chuan mundanga chuan an lo in thiar chhuwa chok hi alo ni a puithiam pahnih te po an tangkai hle mai chung thil zong chu pucho chu an lo hril mola anda na mun a han zo chuan abeng bula chuan punama chuan a han thril zawa bulletin file omna zo chunzomin chu ero chu Vincent Zo chuan ama chawa a omna hriat thule midang tu ma a hril velo thu a soi zui ngala chayungi le punama po chuan a omna an hriat lo thu an lo soi ve bok ti chuan Vincent Zo chuan a hun taka bulletin file chu pucho chu apek tur thu Vincent Zo chuan a hril chunzom ngal boka chayung le Vincent Zo ta chu lo in hufalin Italy ikal lo chu soilo Korea poi chu san lo ania engwanga lo le ngei ni kema wangem ni Italia ichungten anmo te reng chenen ti in an hanzota Vincent Zo chuan achin fel to thu soin makti deuh chuan chayang chuan engtin mo alo tia ka chungte kalsana anchunga harsana siam lo turin euro makta doi somriat ka tok tara tia changin chayang chu a hoi a hle Vincent Zo chu lo ve ve tan deuh ta te po aniange an tong a in man chho viau cha chan zoi ani thei ta trep ta ve ang office lama chuan punama chuan Vincent Zo chu alo ko bet tlat mai a tha du reng lo chayung chan tha tura ti in pupa ka jirtina pek angai thu a hril chia chu thla in punama chuan president po ni don sela jirtina kan pek nge anga ni tia soi mol chung chuan a chan chen chu a han chui zui ta lom le a thamna lakte le ai ruk thuruk ta chu an han hai chuak ta a chung ta chu social media chuan an voter ra choi mai mitin mai chuan an phone a chuan an han en chuan mak an tia an soi zui ngal mol bok tan in a chuan junwa chuan lamtang alo siam fel le diam to mai ama ngai theilo deuh tu pakhat chuan alo tong khum zau chu a thin rim hle a in rin lo lai tak chuan abinga chuan se sakin a rol thar chhualai atanga thisana tui hal ani antina chan chu alo lang chuak ta a ti chuan veng tu ta chuan anon pot then thei da thrama Vincent Zo ta chuan office lama chuan code lekha an lo dong tlat mai ta chuan Babel Tower trial nei hun tur chu president in thlan lo om tura
inchir thena le media ten thil an casualty rang ti hlauna awanga in thlan zo lama trial chu nei tur ani thu inziana hi alo ni a prosecutor junga le myang hi ta chuan trial nei hun son an lo tum hi alo ni renga an thinrim tlang le a niam taka an che nei chuan kaini po an che tang chuan kan che venga ni mailom ti in Vincent zo chuan alo soin zawa Vincent zo chuan convert thil ti thei kan nei lom le ati zo chi chuan punama chuan bulletin file himo alo ti he ho a chutia file ena an boiler chuan cha yong ge chuan chanchin thar alo shave trial son tir tu chu prosecutor junga ani thu chu a hmu hlau mai akai san nu hian na du bar hle mai ti na soi jui ngal boka punama chuan phatsan tu alo ti ve sapa Vincent zo chuan ani chuan akai san lom puina thil pek pe ve ilani mailom alo ti ve bok eng thil tak chu pe ang mole myong hi alo lang vele trial nei hun chu ruam man na omsa anga kalpui tur ani thu chhuwa siamin Mr. Junga chuan lekha lo thon let chu lo ni in Vincent zo ta chuan akai san lom na an no pe to nge ni don ni athu azuk le ma e mai myong he chu athin rim le a Mr. Junga chu betlang ngal thoya keman kalo boy pu yang itia engthil nge iti takhi ti in a han zo ta bulletin file chu ama karnata na an man thu le atan tran kho theina hun a om lo thu lo shilin phone chu ada ngal ta daya jasio te ho in tehlim chu an lo tin dar don sia su hiya ka chu a thla zo chuan jasio chu a motora chuan lutin a driver chu tu dang ni lovin Vincent zo alo ni reng mai mun fa la chuan Vincent zo chuan kalpuin kara tanga chuak tur chuan ati a thon thu shilin persia hun laia lal chuan just diklo taka chete a shem thin dan shilin jasio chuan chu engwanga min shil nge ini han tia nang po diklo taka iche ani chuan chutiang chuan ichung thu rel sakani ang a han ti chu a hlau na samai dik taka chetur chuan ti in akal santa a trial nei ma saber chu alo thlengta just chuan a thut mun alo pan lai chuan midang zong chu ano ding suwa Vincent zo le athurwal pui te ero chu anding du le big tatlat lo mai an chetalai vel toy te hi in tilang lok te ang te chuan Vincent zo chu thusha tu thutna lam chu ron panin just chuan athuria ta chu soi tur chuan a han tia babel group che dan chu dan kal ani thule afin fiana video po anei thu asoya chu ti lai chuan myong he chuan lo hnialin a video chu lak ani lo thule thutling ani lo thu ron soi ve bok a hnial na ero pomsak ni lovin just chuan Vincent zo video chu ena thilpoi motel a chuak tur chuan atita zoka ti chuan video chu an en ho ta a ko chunga mi ta chu an phumur mur tamai mi poimo tak chu a thlak taka hun an lo man lai chu aron lang ta chiam mai myong he chuan an chan a chedon ani ti lantiang na ani ti a thiam ngal thoi Guema Plaza la ma chuan tuluk na an puan hun ngak chuan TV chu an lo kil bial trei hloma te chuan le Guema Plaza cheng ta chu ti chimi vek an tuma wang le an che dan chu dan kaltat ani thu soin Guema Plaza ta chu an in khin na a chuan nena changtu jok an ni ti aron puang ta chia chu lom wanga awin an zuang na samai anin ko chong hlombok han sia lo lang vele chairman ani na anga ana lo thukin RDU 90 chu siam chunjom to lo tu le aman ro po la lu to lo tu chuan thu alo pe ve meka siong he ka chu abula chuan lo om ve rengin chairman tak an ve thu ta chu alo sila trial an nei laia video chungchang chu zo chunjomin an mel alang ve lo kha an thi hun an hai ti na ani le ni lo zo tin nang le ke chu insom tlat kan nia ti a sei zo rual chi a chuan han sio chuan ka zong pui chu Vincent zo ani ti in alo chang ta dai maya so hiyo ka chu athin rim le nge a heti mai chuan min thlo tha thei lawang ti in alo an khum bora ti chuan han sio chuan a so chan ta dai a kot an nei zo no chuan Vincent zo chuan junwo chu mutur chuan ta din lama chuan akala kot chungchang vel chu an soi du na babel tower sakdan tur an lo duan chu a chevek ti a phone ta thla ka chuan mu tira chumi ina alan ti chu babel an chaklo ti na ni a thin rim viong nge a Vincent zo chuan atakani chuang lova lana vak du su ati zo chuan Italy tong chuan tong le in tuna chuan zo teril tram kanita a hantia juna chuan min ei thei ani chuan min han ei zo vek ta che ti in alo chhal ve bok Vincent zo chuan kalati ang ma se i lo chhuwa huna Israel na lom na nia ani ang ti in alo chhal let ve bok junwa chuan heta tanga kalo chhuwa huna chuan chairman Jang Han Sio ka angkhan kalo chuak to lovang atia Jang Han Sio ka ti hi he movie aming dik tak zok hi nia junwa kha alem chan na mingani Jang Han Sio ka no pang thisena tui hal ram hoi anga alo chhuwa tur thule asana po chu athom no dana a ano pan laya amitha tak te sana ada khom na hmuna ada ve tur thu chu ashila ma se Vincent zo chuan enga te wala lo ngai saklawa a chhuwa san ta daya
chutia a chuan hu chuan Vincenzo le Hansio te chu no lo dom dunin thoko chang an han soi du na hana chuan a u chu thani nu a lo chhuale chhualo tur thu te chu hu phur tak chuan a lo zota Vincenzo chuan iti tur ang chu malam panin tizel ro tia lo fui bokin a lo chhuwa hun chuan abitum ber tur indi awangin mun him zok a lo zan sak chia ti in a han thil ve boka Hansio chuan du lovin he thila bul ka tan khan kanun hi ka tha pani ti ka hreto chu wang chuan heta oma beile thi ka du ti in a lo chang let ve a Vincenzo chuan ngai tua tharo ti in a thlawang a lo ho sak ve bok Hansia kai to tong du deuh to chuan veng tu som ni ka nei ba ka nang ka nei cha tu man min ngam lawang nang kalamai tran chuan eng kim ka nei tina ni mai ti in a lo sei ve ham hama miang hi po junwa lak chodan tu chu lo ngai to ve mek eng tin nge ka lak chuang ti in a lo in kha ve mol mola miang hi le Mr. Kimachu lo in mu in miang hi chuan Mr. Kimachu lam tanga somin alo ve thlem ve mek Mr. Kimachu an Vincenzo le guillotine file chu ke manin kan lo boy puyang ati rual chuan miang hi chuan ka kuta daro pupa ka in thlang tura a campaign line ani a thil thalo a chuak hlo ani chuan pupa ka tan apoi thayang ti in Mr. Kimachu an engtin nge ka pui thayang che a han ti a miang hi chuan Mr. Janga la chuak ro a han ti a Mr. Kimachu an kan boina bur berani a engtin nge ka lak chhuwa thayang ti in a han zot leta miang hi chuan fin fian a sang alak khom thu le a in bo sai na sat thu da chu lo hrilin tu prosecutor le just mo in an puna a an hial thailo tur thu so in pen drive chu a han pe a Mr. Janga chau chu Babel Tower chungchanga thuthang ti re theitu turani thu le Vincenzo tukdol theitu turani thu chu asoita a Vincenzo chu prosecutor junga chu lovong hule in ni kho selawa asiam nuwa chuan anin beta a Vincenzo chuan do theina le leinat na sang bernen ka en chia ipom du tlat lova tia soin junga chuan nang misuak sual kha alo tia Vincenzo chuan ka sual po ani mai thei ma se ka thil ti hi ka chiang vio ngatinge chu tiang chu ini velo a han tia junga chuan dan tlo chana anun thin thu ta chu alo soi khuma I thil ti suala in siam thaturin hun ka pe chia pial rala chuan sualna om to lo tia Italy tunga a soi chuan motor chunga chuan atla thum ta dop mai ti chuan Babel group ta na ten om taka che thin ta chu amalte te chuan a thur tan ta miang hi le janga te po chu malak dan tur chu lo soi durin an lo ti ti ve mol maya khang thil zong zong te kha ama ti ang vakalan tir tumin Mr. Janga chu chhuwa tir turin an han rel duna te chuan Mr. Janga chuan alo so huna chuan vice chairwoman ani tur thu ta chu asrila lom thu te anin hril zo nu chuan junga in ti hlum thu ta chu a hriat lo ta chu zotin Janga chuan alo hriat thu le a kai san lom na lama a in hnem nu tu ka wang aniang tia a soi zo chuan miang hi chuan Vincenzo an a ke a pen tranania ti in a han hrila ti chuan anau chanchin soi chhun zomin Vincenzo a tho poi thu ta chu a hril ngala Janga chuan edu ang chuan ka omanga hetatang hian min la chuak thoiro atia ama ro chu a chhuwa thu chu tu ma in ama chaw ro chuan an hre tur ani lo ti in a in tiam tir boka arwa man ang nge chuan miang hi chu aron man ta ti chuan tan ina chuan lutin alo zaira da cho ti mek lai chuan Janga chu tu ma hria lo chuan alo chuak ve mek bok eng thil poi tak thleng le ang mole Vincenzo le cha yong re chu an lo langa chuak donin an ti tur ero ain ang lo Vincenzo ero chuan cho chhun ai puya so malo tuma chayongi ero athian te hmutumin a chuak ve thung chutia hlim taka anin thla nu chuan chunglamatang chuan Janga chuan alo thlir reng mai chayongi po athlenna tur thlengin akar chu lo pak thame ka athian te be in ahlim hle rin lo dewin mai tuam alo lang thut te chuan motora chuan an phur ta a Janga chu a office lu chuan alo lang hlol mai ti chuan le Hansio ne chuan anin ma chon taran mai le veng tu te ron paltlang awang chuan makti mel tak chuan alo ena Janga chuan sum hian thila ti theya chu wang chuan nangma veng tu ta chu kanau ten ni vek to tia hrilin anin chal to ta Janga chuan phatsan tu ti in han kawa hana chuan phatsan tu ani lo thule company chu mu mol le thataka kalpui adu thu lo soi ve bok Janga chuan silain achuk to taran mai hana chuan thingei tura in ngain alo in pe at to a ma se alai chin nai om chhun ani wang nge ni asilai kom chuan achuta zo ka Vincenzo lo lang vele akong khara chuan hlim thla mu in thil diklo a omani ti hrengalin asirai nen chuan achuak thuaya pona va en chuan tu ma reng mu turan lo omlo alu le lama chuan envelope a hua a hon chuan thisen ni om tak chunga chuan chayongi beng be chu a mu tatlat mai an thlek de ungial nu chuan chayongi le Hansio te chu jangan a hreng ani ti chu a hrethiam thei ngal thuai Janga chuan Vincenzo chu alo bia a Janga chuan khonge ka om minzot masadon lo emni te lo ti elvela ma se Vincenzo chuan chu a boina ani lo thule chayongi omna chu zotin
achunga thil thleng a omani chuan a tha tur thu aron thrila janga chuan tuna chuan adam thalatuk ma sei lo thleng harani chuan thil poi taka thlenga nge tina changlet velia te chuan Vincent zo chu alo thleng ta an khom na a chuan kongkhar chu aron nam hong thuaya janga hne na chuan I unau pa le mai che om nem jok chu I rubawomo a han tia janga chuan saju chuan atlan chiatin engma ngai tu anei ngai lo tia chang le tin Vincent zo chuan anni hi thatta la idam kho chho thei bi ki ringem ni ti azot let ngalin engthil potila I thi thau thawang ti na soita cher mai janga chuan I thi lai ka thlir ma sadona ni ati vele hockey stick chu pai thla in hansion he na chuan chara Vincent zo chu athi ma chu votur chuan a han tia ma se alo du lo silai a me pota ka chuan ala ve ta rama nungdama omidua babel hi idu ani chuan kasoi ang chuan tiro a han tia chayungi chu alo tong chok ve zau mai janga chuan a beng let vele thuai chayungi chu vo le in I tong le ni chuan ka tha tang che a han tia chayungi chuan sam lo tak chuan ani chuan tiro alo tia asilai chu janga chuan a han kawa a me perma chuan Vincent zo chu a thing thita rup mai chu ti lai tak chuan han sia chuan Vincent zo hi volum ta tak takila kanun min zo sakang mo tia rotong chok vele in tiang chu la in Vincent zo vok tum om takalang chuan a u chu avua amaro chu anlo omson man lo mai asilai chuan a kablet ngala ti chuan an panhe chuan anin bai chun zom hal Vincent zo chuan chayeng chhuak pui atum lai chuan silai ri ria in an hoile ta janga chuan Vincent zo ka tum chuan an lam hoin silai chu aran met buak ma se chayeng chu lo in to in atum lo zok aka fu ta tlat mai chota chuan an todun tangala engtin nge ni ta zelang chayeng chu athita emni ti le Vincent zo chuan enang chen nge a che tak ti hreturin episode dot le lo chang le kiong mai ro kan in hmule thoi don nia